tun truma chuan camera thil lak fu sang sang te kan tar lang le don ani eyeless fish ni tin mai hian tuifin riata thil thar an hu chuak hi ane rangot mai tun truma chuan Malaysia ani vele thung sangha mit nei lo il go bi tia riat chu ani na taka chuan mit an neya ma se ate lutuka an mang tangkai lem lo hetiang sangha puitling phei hi chu an mit andel chiang hle hei wang hian an ei tur entirnan octopus le sangha te zok ang te chu an hnar mangin an omna chu chuin an lambun ta thin ani gobis te hi chira cheng thin sangha an nia tuifin riat monga te chuan an om thin phul hip an nei lo wang hian an lar pha em bok finger monkey nung cha te chi mishing te hmangai na hian thil dang tluk zo tur a om lo heng zong te chi hi finger monkey tia hriat an nia a chan chu an tet em awang le mishing ku zung tang tiat lek an ni wang hian ani South America rainforest a moni fo chen an man hi ato em a he finger monkey pakhat hi dollar sang ni mandai ania India poisa chuan cheng noi thum don man ti na ani chu uprooted standing tree nilengin koi thlama la thing hi azunga tak hian ading let leang engwange kan ti chuan ti hian han soi fi donila kho dan danglam tak chuan lei dan chu angonga leinem lutuk chuan thingzung zong zong te chu ti chak lovin atluk pha ta ane nimasela thingzung le akung hi ala inzom vek awangin hei hian thingkung chu adin nangaya chuan adin tir le ta ane ala inpo nge ema wang hian anhoya thilom to phot chu ati chevek mai don ane Salmon Crossing he highway buluka Skokomis lui hi kumtluanin pangai takin om china November tha ti chau lo chu hemi thla hian highway chu tuilian hian a kho china achang phei chuan Salmon sang telin he highway hi anron kan chen heng sangha te hi Skokomis luya hian an cheng china ti chuan lui te zoka cheng tur ani lo pon no nei turin an kal le chen ma se lui te zok te chu ro sur na sada wangin tuiliana hei hian sangha chu muntin maya aum tir ta ane hei wang hian lui te zok dang chu an tan po le angai pha chu chu highway kan he ane ani lo chuan vaw kama tan ani mai phase 3 ti hian han ngai tu chin la zana kongpuya itan lain he thingkung makta khi muthut ta la thingkung mishing melang puin lo en thlata chesela engthil nge itiang le he viral video hi mitam takin alem ti tenan soya chuti lain a thenin atak ani an ring vele thum atak nge lem ti chu nangma kha thuthluk na siam tu tur iniye Vampire doll he vampire nau te hi Brazil thamol pakhada chuan thu ane alaka tang hian bi ruk thei ani lo achan chu amit rap tak hian ikalna pianga amil zelang che I hlau main thudik tak kan shil masang che he vampire nau te hi artist Julia Lenin a design ane mi puite chu ti hlau thona tlanchia tir chu athil tum ania he nau telem siam chan hi a hloting tak zet bok fire tree mei di lu thak na niom taka lang hi thingkung California ram hnuaya kang ane ram kang thelani tanga ni reivak lo hnuwa papakhat chuan ram hnuaya thingkung pakhat chu a hmuwa he thingkung chunglam hi akang ane thingkung hian kolian vak lo chu nein achunga meal chu a hmu thei ama ero chu apon lam ero ala inzom thatlat thong achang chuan ram kang pa ngai nilovin trek te po hian meal chu siamin ram kang chu asiam thei tho bok ani chuan engwangin nge apon lam nilova
achung lam chau hi akan niang le ole thingkung chung lam hi atlang puin anhong thina hei hian mei chu aman chak tak zet strange light arsithem satellite chiange thil dang jok niang le eng thil chi nge tun thleng hian ala chiang lo khua cheng te chu wana fireball an mu hian an chi ai na sa hle alan dan bera chuan Arizona wana July nili khana thokol ane atira eng pahni asir tuna chu mu ania nima sela pakhat jok chu ambo ta daya pakhat chi chu mu tur aumta ma se hi po hi reivak lo nuwa abo vele alo chu na hi ching taka soi thei anilo enge he video chungchang a hian inga ivedan nile crab house mishingin inchang kang le inman to tak tak an salai chu kan huchina tuna ve thung chuan sand bubble crab in an chen na tur tio vai buta an salai hi hanen te le tui phone na taklaka an him theinan he dom house hian sa ani hetia an sakzo nu hian sand bubbles noya hian an biruwa tui lian chu akiam vele lo chuak lein sand balls chu siamin vào kam chu an tom ta thin ani flame falls he tui kho thla sang ve pangai takhi dang lambik tir tu chu inchis ria da sang mei al lungkarami hi ani kumsang tela upatura ngai ania hei wang hian aniang chu eternal flame falls tia hriat ani chan scientist chuan kumdam tak chu he mei hi akang to anian ringa achan chu lungkar tanga gas lo chuak wang anian ring ma se tun hnaya zirchian na hian he mei al chungchanga rin dan hi apai thlatlat achan chu he lung hnuaya temperature hi mei al siam tur khopin asatok lo ti chu an mu chuak ani chuan he mei al hi enge al ti reng tu chu ni tang le longa nuam ti taka chuan chu thil hlau thon taka in thlak ta tuifin riata khwal zin ten he thil hi an mu tumin zong ang tak nung chatam vak lo chu puk pon lama chuan an lo thu ani thil engmani tak chu an ti ni in alang heng zong ang tak te hi paliemo panga ania mishing ambuluka kalte chu engwaka an ngai lem lo thil mak deuh chu pakhat hian khozin te long chu apan nai nge nimasela reilo te hnuwa heng ramsa te hi lemchang Thailand na company pakhata na thok an lo ni reng ane ole tuntumatan chuan khati zong khani ye he video wa thil sang sang kan han talan tak te khan eng khan nge imit la weber le comment lama milor shetir vedonia